I kohhran fate vawiinah nangmah chibai buk leh chawimawi tur te, khawvela lo kal laia min zirtir pawimawh tak mai Lalpa zanriah kil ho tur tein kan lo kal a. Lalpa, i thlarau thianghlimin mi mal tin te min rawn chenchilhin kan mamawh zawnah min pawl a, min tanpui a, min awmpui theuh tur chein i khawihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Awle, hei vawiinah Pathian hmangaihna leh khawngaihna te avangin kan nunna derthawng tak leh chak lo tak te amah pawl thei a, inbual tawh te, insilfai lehna hun tha tak mai Pathianin min han siam sak hi ka ngaihtuah hian a lawmawm hlein ka hria a, kan lawm theuh ka ring vawiinah hian inzaiin Pathian hmingin chawlhni chibai kan buk cheu a ni. Awle, hei thalai te, an rawl thar te leh tleirawl te camp ah an kal a, biakin kan han thawl deuh nang a, thahnem tak mai vawiinah hian hetiang hun tha kan han nei a, Pathian pawl duhna thinlung kan han nei te hi a lawmawm hle mai a, heng ang hun tha te hi engchen nge kan la nei dawn kan hre lo va, kan hma lamah hian enge lo thleng dawn kan hre reng reng lo va, kan khawchhak kan chhak lam lawkah kar hmasa maiah te lirnghing chhiatna rapthlak tak tak te thleng a kan hria a, kan mitin kan hmu a, phone lamah te kan han en a, TV lamah te kan han en chuan epicenter an tih te pawh kha kan hnaih viau a ni. Keini ramah te pawh hian a lo thleng thut lo ang tih pawh kan sawi thei lo va, tuman kan hre lo va. Chuvang chuan Pathiana kan inkulh ngheh tlat mai hi pawimawh em em a, tukin zingah zing tawngtai a kal te chuan Zawldeina Nial chanchin atangin tawngtai pawimawh zia te kan han ngaithla a, tawngtai nun kan neih pawimawh zia te ropui em em a, kan zai hian Pathianah hian kan ngheh deuh deuh hun a lo hmawr zel a, Pathian khawngaihna ah hian kan in bun ngheh sauh sauh hi pawimawh em em mai ni tih hi tukin zingah hian kan hriat thar leh kan duh tak zet zet a ni a, vawiinah hian ni zaiin tlawhtu te leh helai tual chhung mite pawh kan lo lawm tak meuh cheu ni tih kha kan sawi a ni. Kan za Pathian faka kan chawimawi nan hla number 81na Krista thisen hlu tak chhuak chu ka tan a hlu a ni tih kan sang a, kan sak zawh kan thing thiang a ka tawngtai lo nia. a chhuah fo te hian min ti thlaphang lo vang. Chu thisen hlu chuan a tleng fai a kai dum zawng te nen. He ka taksa chak lo tak hian natna te tawk mah se. Chu thisen hlua ka chawlh chuan thlamuangin ka thi ang. Kan pa duh tak van ami vawiini chawlhni thianghlim tak mai te hmang thei a, nangmah chawimawi thei a, fak thei tura mi heti zat mai i biakinah min kaihhruai min hruaikhawm avain lawmthu kan sawi e. Lalpa i hming avangin helai hmunah rawngbawlna hun pawimawh tak mai kan neihna turah hian khawngaih takin nangin min awmpui la. Kan thlarau tana chawt duhawm tak mai Isua Krista lo kalni thlenga rinawm taka ke min pen tirtu a nih theihna turin khawngaih takin mal rawn sawm ang che. Vawiinah hian damlo te damna pe la, lusun khawr te nangin lo hnem ang che. Kan sualna kan bawhchiatna te min ngaidam ang che. Isua Krista hming kan dil e. Le bawlna pawimawh tak mai kan han chhunzawm ang a. Vawiin hi kum 2025 April ninga kan lo thleng leh ta reng mai a, chawlhni vawikhatna April tla ah a ni a. Sabbath vawi 14 na an tia hetah hianin chhiar tur thupui an rawn dah hi rinna a pawimawh thawhlawm kalna tur hi Outreach Church Budget tih a ni a. Awle kan rawngbawltute lo chhuak sel angin chhiar chhung hianin a hmasain chawlhni hmasa a kan thawhlawm kha kan puang lawk ang e. Sawma pakhat hi nuai hnih leh sing riat sang sarih leh za sarih sawmthum a ni a, Divine Service ah sangkua leh zali zathum sawmli Rawngbawlna fanah zaruk leh cheng sawm a ni a, a vaia belkhawmin nuai hnih leh singkua sang sarih leh zaruk sawmriat a ni. Nuai hnih singkua sang sarih leh zaruk sawmriat a ni. Awle helai a chhiar tur hi kan chhiar ange. Ngun deuhin lo ngaithla ila, inlaichinna tha tak nei tur chuan rinna hi a pawimawh a, kar hla a awm nupa tan inrintawnna a pawimawh a ni. Mihring inlaichinna a mihring inlaichinna ah rinna a pawimawh ang bawkin Pathian nena kan inlaichinna ah pawh a pawimawh a ni. Pathian hnena thil pek kan pek hian Pathian kan rinzia tarlan a ni thin a. Kan sum lak luh tlem viau mah se rinna nen chuan Pathian hnenah a pek theih laiin rinna tel lo chuan a pek tak tak theih thin loh a ni. Pathian hnenah thil pek kan pek loh hian Pathian a lawm lo va, a chhan chu amah kan rin loh zia kan lantir vang a ni. Sawma pakhat leh thawhlawm hmang hian Pathian laka kan rinawm zia i tarlang zel ang u. Sawma pakhat leh thawhlawm hmang hian Pathian lakah kan rinawm zia i tarlang zel ang u tiin min sawm a ni. Kan thuchhiarte Pathianin mal min sawm rawh se. Awle tunah chuan kan rawngbawltute an thil pekte la khawm turin an sawm e. Thian fakin kan zain lai lo sang le. Tawngtai ang. Aw Lalpa chungnung ber kan Pa vana mi, vawiinah hian i khawngaihna ropui tak a thara kan chan leh avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa, khawvel buaina chhiatna tam tak karah kan leng a. Vawiinah hian minung dam te zinga kan la awm te hi Lalpa i zahngaihna i khawngaihna a ni tih min hriat thar tir leh la. Lalpa tiang chuan vawiinah hian Lalpa kan sualna te, kan fel lohna, kan tlin lohna zawng zawng te i nen i hmaah kan lo kal a ni a. Thinlung thar min neih tir la, thinlung thianghlim min siam sak theuh la Lalpa. Kan zah hian kan beiseina te hi min tihthlawn sak lo ang che. Tichuan, sawma pakhat leh thil hlan te hnenah kan rawn keng khawm leh a, heng sawma pakhat leh thil hlan kan rawn ken khawm zawng zawng te pawh hi rimtuiah min lo pawm sakin i ram zauna a lo nih theih nan i kutah kan rawn hlan a, a kawltute kutah him taka awm a tiang chuan a i rawngbawlna tur atana zai taka hman a nih theih turin kan rawn hlan bawk a ni. Engkim i ropuina lo ni se. Min chhandam tui Fapa Isua hmingin heng hi kan rawn dil a che. Amen. Awle, vawiinah hei hun tha tak mai sawi tak ang khan kan nei a, hetiang hun te pawh hi hmang chak tak tak te kan member te zingah ngei pawh hian an awm ang, a rawn hmang thei lo te pawh an awm tih kan hria a, rilruin a hre reng a. Engpawh ni sela vawiinah hian he hun hlu tak mai kan lo luh mek a hi hlawk taka thlarau lama malsawmna duhawm tak kan dawn theihna turin inpuahchah theuh ila tih kha kan duh a ni a. Tunah chuan thuchah min hrilh turin Upa Si Lallianthanga Krista hmingin kan sawm e. In zaiin chulni chibai vek ule. Hei vawiin hi kan hriat theuh angin chawlhni pangngai piah lamah Lalpa zanriah kil hun pawimawh tak niin chawlhni special tak mai a ni a. Kan tleirawl te camping in an chhuak a, a thenkhat chuan Lalpa zanriah kil te kohhranah an awm dawn avangin Hetiang hunah hi chuan thleng tawh lo se te an tia an duh thawh khawp mai a. Chuti khawp chuan Lalpa zanriah hrefiah thiam te hianin a pawimawh zia hi an thinlungin an dah thin a ni. Kan kohhran hian Lalpa zanriah pawimawh zia hi kan hria em aw ka hre lo va, zin tur te pawh zin thulna tur a nia, zin mek te pawh haw vang vangna tur tham pawimawh tak mai a ni tih hi kohhranin kan hriat A ngaiin ka hria. A hlu em em mai a, a hlut dan chu a vawinia hian han sawi ka tum dawn a ni. Minute 15 vel hun kan hmang hmasa ang a, tichuan kan ke te kan insil ang a, chumi zawhah chuan Lalpa zanriah chu kan kil dawn a ni. Awle, hriatsual a hlauhawm bawk sia he thil hi. Reverend Vanalzuata thusawi ka ngaithla a, ani Presbyterian Pastor khanin Catholic ina an sawi dan kha rawn sawi a, anni chuan Lalpa zanriah chhang hianin Isua taksa tak tak e entir a, wine pawh hian a thisen tak tak e entir a, chuvang chuanin a pawimawh hle ni ti a. A tak takah khan an chan a ni. Mahse keini erawh chuan chu chu kan kalpui dan a ni lo a. Isua Krista thisen leh taksa chu kan tan pek tak takin a awm a, chumi hriat rengna chu ni an ti ve thung a ni. Chuan Kohhran pakhat chuan Lalpa zanriah hian sem thin a, an la ngai lo a ni. In tlak ka ni lo, ei tlak ka ni lo an ti a. Chu mite chuan Burma ramah mi pakhat chiah kil tlak awm a ni an ti ni. Kohhranin an sem ve ziah a, tikhan an ti zel mai ni, in tlak ka ni lo, ei tlak ka ni lo an ti a, an sem a, tikhan a tawpah an theh thang thin a ni. Chutiangin in tlak lo, ei tlak lo awm ang tia in ngaihna avanga ei in lo ta te pawh kan awm bawk a ni. Kan kohhran zingah pawh hian kesil rawngbawlna kan han neih dawn a, haw nghal mai tum kan awm thin a, in tlak lo, ei tlak lo ka inngaih vang a ni bawk. Chungte avang chuan he thil pawimawhna hi kohhranah hian awareness neih a ngaiin ka hria a, chu pawh chu han sawi tel ka duh dawn a ni. Awle. He Lalpa zanriah kan tih te, kesil rawngbawlna kan tih te hi khawi atanga lo chhuak nge kan tih chuan amah Isua ngeina a tih chhuah kha a ni ta a ni. Thuthlung hlui rawngbawlna thlak thlengna a ni ta a. Thuthlung hluiah chuan eng rawngbawlna kha nge hei hian a lo thlak thleng kan tih chuan Kalhlen kut kha a ni ta a ni. Kalhlen kut khan ngai pawimawh em em mai Israel te khan Pathian pawn a ngai pawimawh a, an ei dawna an awm dan tur thlengin a hrilh a ni. Tiang ten keng a, maw zin chhuak tur angin a insiam a, chuan an ke lehlam hi an pen a ni. Chuti chung chuanin kha kut sa, Kalhlen kut sa khan ei thin a ni. Hmanhmawh takin, inring takin an ei thin a. Chu kalhlen kut chu sa an ei a, khatiang hun an hman apianga an hriat chhuah thin chu enge tih chuan Lalpa thinur-in min kalhlen a ni tih kha a ni. Aigupta kan en chuan a lo chhuahna bul kalhlen, a lo chhuahna bul chu Aigupta khan kan hmu a. Pathian chuan in ran in tal anga chu a thisen chu in kawngka biang tawnah leh a lu chungah in tat tur a ni. Tichuan ka lo kal hlen tawh dawn cheu ni, thihna chuan a kal hlen dawn cheu ni ti a. Israel te chuan ran an tal a, an kawngka biangah leh an kawngka lu chungah an tat a. Pathian kut zana Aigupta a rawn len khan thisen awm ta piang mai chu rawn kan ta a. Thisen awm lohna mi an fatir apiang mai te chu an boral ta a ni tih kan hria a ni. Khami zan khan Aigupta mi lo ni ta ila chuan ka thi ve dawn ni chu khami zanah khan. Upa ber, unau zinga upa ber tu tu te nge kan nih ka hre lo a, thihna a ni ringawt mai ni khami zan kha chu. Aigupta kha a ruma tap a ni. Mihring chauh an thi lo, ran chhun keu hmasa ber pawh an thi vek a ni khami zan khan. Chuvang chuan Pathian chuanin nangni chu in thih loh nan thisen kha lo tat rawh u ti a an lo tat a. Chumi an thih lohna hriat rengna atan chuan Pathianin min kal hlen a ni an tia kal hlen kut chu Pathianin hmang turin a ti ta a ni. Aigupta ho khan an tuar lo reng reng kha thihna kha hri tha loin pai a ni, chhuak rawh u, chhuak rawh u an tia an chhuah satliah lo, an rangka chak an lunghlu neih te kha an pe a, heng te hi chhuahpui ula kal rawh u, kal rawh u. Nangni hnam hian chhiatna bak min thlen lo, chhuak ru, chhuak ru tia an hnawt chhuak a ni khami zan khan. A hma chuan Moses a dil ngar ngar a, an khami zanah erawh kha chuan an hnawt chhuak a ni, chhuak vat vat ro, Aigupta hi min chhuahsan ro, nangni hi kan thihna bulin ni inti tlat mai. Chutiang chuanin Pathian chuanin Aigupta bawi atangin ropui takin a hruai chhuak a ni tih kha kalhlen kut an lo hmang a. Chutiang chu. Thuthlung thar ah khanin he kalhlen kut an hman thin chu a lo tawp dawn khan Isua chuan chu kalhlen kut thlak tu pawimawh tak mai chu a zirtir ta a ni. Chu chu eng nge tih chuanin Lalpa zanriah hi a ni ta tlat mai. Isua khan a sem a, Hei hi ei rawh u, ka taksa in aia pek tur chu ni. Hei hi in rawh u, ka thisen in aia chhuak tur chu ni, a ti dap dap mai a. Hei hi thuthlunna a ni ti, thuthlunna a ni ti. Eng thu nge min thlunpui chu thisen chuan? Chu taksa chuan eng nge min thlunpui? Vawinia hian thuthlungah kan lut a ni tih kan hriat a ngai nia aw. Thuthlunna a ni ti tlat. UPC unau te hian uar thiam lutuk a, thuthlung fa kan ni in tih hi Seven Day te hian uar zawk tur kan ni, thuthlung fa kan ni, thuthlunna thisen a ni tih eng thu nge thlun le? Kan ngaihtuah ngai em? Isua khan hei hi thisen thuthlunna a ni a ti, eng nge thlun? Eng nge thlun? Awle, Hebrai bung sawm, Bible nei zawng zawngin keu ila. Hebrai bung sawm chang 15 atanga 18 kha i chhiar teh ang u. Bible keng zawng khanin lo keu ula, keng lo tan chuan keu tur awm hek lo le. Keng zawngin lo keu ula, Hebrai bung sawm chang 15 atanga 18 kan chhiar dawn a ni. Hebrai bung sawm chang 15 atanga 18 kan hmuh chuan i chhiar ang le. Tin, Thlarau Thianghlim pawh chuan min hriattir bawk a. Chung ni hnuah chuan an hnena thu ka thlun tur chu heng hi a ni, Lalpan a ti. An thinlungah ka thupek te ka dah ang a, an rilruah ka ziak bawk ang tia a sawi hnu khan an sual te leh an bawhchhiatna te ka hre reng tawh lo vang a ti si a. Tichuan chutiang te ngaihdamna apiangah chuan Sual tan thil hlan a awm tawh lo a ni. Kan Bible in ang lo deuh ni maw? Awle, helaia thu thlun chu a ropui hle mai a, an sual te leh an bawhchhiatna te ka hre reng tawh lo vang a ti nih chu. A van ropui em ti ro. Vawiinah hianin in hma ding ngei pawh upa te pawh ni ila, pastor te pawh ni sela, Khawvela piang tung chho a kal zawng zawng hi famkim kan awm lo a, tha famkim kan awm lo a, Lalpa zanriah hi mi famkim te kil tur chauh chu ni ta sela, Kohhran thenkhat ina an ngaihdan kha dik thei ang. Pakhat pawh khan awm lo ang, pakhat an awm an tih pawh kha dik chuang lo ang. Mi sual sualna nei fel lohna khaw lohna nei vek kan ni a. Chuvang chuan Pathianin a thu a rawn thlun thar awmzia chu an sualna leh an bawhchhiatna te ka hre reng tawh lovanga ka ngaidam ang tih thu hi a thlung ta a ni. Ngaidamna thu thlung a ni. A ropui em em mai a, sual ngaidam loh ni ta ila ding tlak hi kan awm lo ni hetah pawh hian maw? Chuvang chuan an sualna leh atna te ka hre reng tawh lovang tia ngaidam kan nih vang chauhin hetah hian kan lo ding thei ni. Lalpa zanriah pawh chu kil tlak kan lo ni ve ta nih chu ngaihdam kan nih vangin maw? Isua khan zirtir te ke sila ke sila hian lut lawk teh ang. Isua tawngkam kha vawiinah hian i hre reng teh ang u. In za in in fai lo a tih kha maw? A va na ve ti ru. In za in in fai lo a ti nih chu. Vawiinah hian kan ke te kan sil dawn. Isuan in zaiin in fai lo a ti a, fai lo zingah khan kan awm ve va hlauhawm ve. Engvangin nge in zaiin in fai lo a tih? Juda vang a ni turu. Isariot avang kha a ni. A fai lo a ni. Enge ngaihtuah? Isua hralh a ngaihtuah. Sum leh pai hmanga Isua hralh a ngaihtuah a ni. Chuvang chuanin a thil tihsual kha Isua khan sim sela a duh a, kha mi zan khan a ke te sil sak a ni. Inngai tlawm sela a duh a, nimahsela a inlam let duh lo. Isua khan an ke sil zawh khan in zaiin in fai lo a ni a ti. In zai erawh chuan a ni lo ve a tihna a ni maw? In zaiin in bawlhhlawh vek tihna a ni loin in zavaiin in fai kim lo a ni a ti. Chu chu van hlauhawm ve Kohhran te u. Member tin ka inngaihtuah ngai, Juda Isariota ang mai khan a fai lo bik kan ni engem tih hi vawinia hian ka inngaihtuah ngai. Chuvang a ni Lalpa zanriah kiltute chu kil tlak lo an awm a tih te kha tute nge tih chuan uluk taka khum taka ngaihtuah lo a, eng emaw mai mai a ngai a, thil lo lam mai mai a ngaitu kan nih chuan thiam lo kan chang dawn ni ti daih mai a ni. Amaherawh chu Isua'n Petera te ho pawh kha an ke sil sak ho khan va famkim lo em tiro, mi duham an ni. Petera pawh khan duham tauh tauh khawp a, Isua'n i ke ka sil loh chuan ka hnenah chan i nei lovang an ti mai chu ka pumin min bual rawh a ti mai a ni. Chan loh an hlau, mi duham duhamna khat mi sual ve tho an ni. Mahse Isua ke silah khan Isua chuan an fai tih zingah a chhiar tel tlat mai. Engvang nge? Famkim lo, mitling lo ni mah ila, an sualna leh atna te chu ka hre reng tawh lo vang a tih ring a, amah pantute hi Pathian chuan mi thianghlim tiin chu thuthlungah chuan min luhpui ni chu a ropui ni. Kan nunhlui zawng zawng en ta ila, zahna te pawh kan nei ang. Hreawm tihna te pawh kan nei ang. Mahse an sualna leh atna te chu ka hre reng tawh dawn lo. Chuvang chuan he sual ngaidamna thisen hi in rawh u, a ti ni. Sual ngaidamna wine, Isua Krista thisen hlu tak mai kha sual ngaihdamna dik tak chu ni. Wine hi ni ngai lo. Amaherawhchu, Pathian hian pawmsak a ti a. Hmanlai thuthlung hlui hunah pawh khan ran thisen kha a lo pawmsak a ni. Pawmsak kan tih chu tling lo chung pawm tihna a ni. Mahse Isua hming, Isua vanga tih a nih vang khan a lo pawmsak a ni Pathian chuan. Awle, chutiang chuan vawinia pawh hian Isua chuan he grape hrui rah a mi leh chhang te kha la in ei ula in rawh u. Hei hi thuthlun tharna chu a ni tih insualna leh atna te chu ka hre reng tawh dawn si lo a. Pathian thuthlung hi a nghet a ni. Pathian thuthlung ngheh zia point khat lekin sawi ta ila. Tui ka let tir leh tawh dawn lo khawvela a tia. Khawvela huapin tui a let leh tawh dawn lo. Chu mi a thuthlung chu a chhinchhiahna eng nge hman kha? Chhimbal a ni. Vawiin thleng hian chhimbal a awm chhung chuan khawvel hi tui letin a khuh tawh dawn lo tih hriat tur a ni. Chutiang chiah mai chuan insualna leh atna te chu ka ngaidam a ni tih chu thuthlun thar chhinchhiahna ni bawk, thuthlun tharna ni bawk chu Isua thisen hi a ni a. Chhimbal a zam apianga tui let tawh dawn lo tih kan chiang ang chiah hian Isua Krista thisen chhuak avang khan kan sualna leh atna te chu hriat rengin a awm tawh lo, Pathianin a ngaidam ta tih hi kan hriat nawn fo tur chu a ni ta a ni. Chuvang chuan chu thisen Isua Kristana min pek chu han thlir ta ila, Aigupta ho pawh kha, Aigupta atang khan Israel ho pawh kha thisen in a ni lo hruai chhuah maw? Thisen kha kawngka biangah leh lu chungah. Chutiang bawk chuan he thuthlung tharah hian Krista thisen, ran thisen mai ni lo, Isua Krista thisen, Pathian thisen ngei mai a, insualna leh atna zawng zawng laka ta ka chhandam ang cheu a, ka tihfai sak cheu anga ka silfai dawn cheu ni min tih hi a van ropui tehlul em. Chu hun hlu tak chu vawinia kan tawng a nih chu. Chuvang chuan mi tam tak hianin hei hi ngai ngai ngaih pawimawhna chang an hria. Krista hnena intuk luh hun a ni. Kha muthlu te kha kan awm deuh hlekin ka hria. Thu pawh ka la sawi rei lo khawp mai a, muthlu kan awm avangin tlem kan belh ang a. A pawimawh ngun taka he thil hi kan ngaihtuah loh chuan in tlak lo, ei tlak lo kan ni daih thei a nih chu maw? Chuvang chuanin Krista thisen kha vawinia chuan kan hmu lo, a taksa pawh vawinia kan dai thei lo. Mahse, kan dai thei a, kan in phak a, kan ei phak a awm turin Isua hian a hun hnuhnung zanah khan eng nge min hrilh tih chuan lo ti thin rawh u tih kha a hnutchhiah ta a ni. Chuan he thil kha a tih dawn khan Isua khan eng nge tih hmasa kha lawmthu a sawi a tih hi a mawi ka van ti ve aw. Mipui tan van neihna a lo ni tawh dawn. Van hnuai mihring tan a thisen leh a taksa chu van neihna a lo ni tawh dawn avangin Isua'n engmaw tih hmasa kha lawmthu a sawi a, a phel a, a ti ni. Lawmthu sawi tih hi a va pawimawh ve. Vawinia hian chu chu kan ngaihtuah tur pawimawh deuh ni. Isua hian a taksa leh thisen avangin chhandama kan awm dawn avangin Pathian hnenah lawmthu sawi te te ni tih nih chu. Chuvangin lawmthu kan hrilh ve let dawn lo mi? Lawmthu sawi a, a ti a. A tan chuan a taksa chhang an phelh ang chiah khan a taksa chu nat taka hliamin a awm dawn a. Wine awm tur pawh hian kan hriat angin grape sawr a ngai ni maw? A taksa sawrin a awm dawn. Isua khan a hmu tlang vek. Chuti chung chuan lawmthu sawi a, a tih kha kan damna tur a nih avangin a lawm em em a ni Isua kha. Isua Krista taksa leh thisen kha khawih theiin, hmu theiin vawinia va thleng pha lo mah ila. Kha rawngbawltu khawvela a hnutchhiah upa te pawimawh zia te pawh hi tlem kan sawi kai lawk ang a, upa te pawimawh zia chu vanah pawh upa 24 a la dah a ni Pathian hian maw mitling lo tho an ni mahse he khawvela mite a ni ka sawi chu maw vana mi chu mitling upa an ni ang lei mi chu mitling lo upa mai kan ni mahse Pathian appointment a pek kha chu mitling an ni mai chu miten an hlan hnuah chuan Isua Krista taksa leh thisen kha kan ban phak lek a. A taksa leh thisen kan tan min pe tawh ni tih kan hriat nawn lehna turin rinna mai ni lo, a tak takin kan pumah a thleng dawn, kan ka chhungah a thleng dawn. Pathian min hmangaihna hi a tak taka dai hre turin min duh tak zet zetna a nia. Hei baka thil lu hi a vang em em mai. Chuvang chuan vawiina kan tawng thei hi kan van nei em em mai a. Awle, intlak ni turin Pathianin min buatsaih ta a ni tih hi a tawi zawngin kan hriatthiam a ngaiin ka hria. Lo la inbuatsaih tawk lo te pawh kisil rawngbawlna kan nei pah hian haw u, inngaitlawm takin Pathian hnenah tawngtai ang u tichuan Pathianin min lo lawm dawn ni. Awle, a tawp kharnaah chuan Samson-a en ta ila, Pathianin Israel te hruai tur leh Israel te hmelma laka chhan chhuak tura a tirh Samson-a kha a va nep si ve tiru. Nula hma che sual char char mai a. A chakna zawng zawng te Pathian a phatsan a, engkimah Pathian a phatsan a hmeichhia vangin khawlo takin a awm a. Mahse Samson-a kha tawpah chuan engtin nge kha a tawngtai leh ta a ni Pathian hnenah te ru. I hma ka lo sual a ni, ka lo ti sual a ni. Pathian beiseina zawng zawng kha engmah phak a nei lo, engmah a ti lo. Mahse a tih ve chhun chu enge min ngaidam rawh ti. Chuan Pathian chuanin chu inngaithlawm taka tawngtai Samson-a tawngtaina kha a ngaithla a, a hmaia chakin a siam a ni chu mawle. Chutiang chuanin Pathian chuan insualna leh atna te chu ka lo ngaidam dawn cheu ni min ti a, a thisen hlu tak mai chu thuthlunna a ni. Chu chu changnawn turin min duh thin a, vawinia hi min chan thar tir leh dawn a nih chu. Awle he hun atan hian Pathianin mal min sawm sela, hlim takin inbuatsaih ang u tiin a sawm cheu ni ka lawm e. Awle ka sil rawngbawlna kan nei anga hnuai lamah kan dikawr lam atang khan eng emaw kohhran mipui te hriat tur an puan tur te awm chuan hun hawng lawk teh ang. Awle, i ni danga kan tih thin dan pangai ang khan mipa hi i school class room ah kawng an hnuaiah chiah khuan a niang a, ke silna hmun tur kha tin hmeichhe lam hi kohhran hall ah ke kan sil ang a, tichuan inkhawm kan la bang lo a ni tih hria in bengchheng lutuk lovin Ke kan sil anga kan sil zawh kan lut khawm leh anga laia sacrament kan kil ho leh dawn a ni a, tin naupang ho te pawh kha a lo bengchheng lutuk lo ta ula a tha in ka ring a, tlawhtu te pawh kha he hun min hmanpui tur hian kan sawm vek cheu a, inthlahrunna tur a awm lo a ni tih kha kan hre dawn nia, lawm e.